Tawng hi kan nam Nun Phung le ma son na zir hian a lo dang lam thei dor khom mai hei mizo tawng a te pawh hian tun laia thalai te naupang lam deuh te an hriat thiam tawh mai lo tur hi a awm nual mai a dai kal kan han tiang chi te kha an hre hauh tawh dawn lo a keini hunah te kha chuan bathroom te kha kan la nei lova pawna ek in te takte an sak hran leilai khuar phit latrine an tiang te pawh kha kan la hmang mu mal lo a keini ang kha chuan kha tiang hunah kha chuan kan in thiar dawn khan daia kan vakal thina daia khan kan ve in thiar thina kha wang khan kha te in thiar kha dai kal kan ti thina ni ka dai kal dawn ka dai kal a chuak dawn te kan tia huna local zela bathroom te kan han nei ta ka hi chuan daia khan kan ve in thiar tawh si lo a dai kal ti tawng kam kha man arem talova hetiang tawng kam kha tawng thian lo ni ve tran chho ta mai ani dai kal ti te chu mang tai la om je hran dai nei to dona daia ve in thiar kha ni thei to lova thil dang tia daia vakal soina te chon kan la mang theng chu tiang khania nam kan culture le tawng hi a in kop tlata kan ma son chawang hian tawng te pawh a thang dang lam ve zela tuna tawng kum somnga somruka te chuan tun lai kan man mek kan tawng kam tam tak te pawh hi man ngai lo tawng thian la ni chho ve mai the ni hei tun ma a kan nau pan lai vela belwal kan ti teng te kha tun lai mi te chuan an hre tawh dawn lo hrim hrim maya enge ni belwal ti se soifia hre mangai tawh dawna bel hunna bel hun chhana tana hrui kual zem kual kha belwal kan ti thin chu nia tun lai chuan kha tiang hman na kha om tawh lova bel hunna tha tak tak kan nei tawh a belwal kha mu tur om tawh lova a hming lam pawh om tawh lo ni kha tiang zel khan hei kan bel kan ti tak te hi tun ma chuan suan ange ni suan kang kan tia kan tu le fa te chuan suan kang ti te chuan hre tawh dawn lo hrim hrim a te khan kha tiang suan kang kan ti thin ang te kha la hmang tho mai la suan kang kan ti tawh lova te khan tawng hi a thang dang lam ve zela kan Nun Phung hian kan tawng hi a hruai em em mai lo nia kan changkan chho zel chuan tawng dang dang cher chhuah te pawh hi a langai zel hmel a sap tawng kan hawm mai pialamah hian kan tawng ni tho si hian man thar cher thar te kan la nei chho zel hmel ani tun ma kan nei tho si tawng kam ma se kan cher thar ni mi lo tawng om sa a man dan dang ta pawh tam tak awm anga soitur tun ma kan man thin ang ni lova kan man tak te awma chun chu kan Nun Phung lo dang lam chho zelin a hrin ani ve mai a tu lo wanga cher hran pa vak ni lo hian kan Nun Phung hian enge ma tawng dang mizo tawng tho si tawng mang dang tawng kam dang hi min man tir chho zeu zeu dawn ani hmel ani chu wangin kan tawng mizo tawng nge a pawh hian sap tawng tiangin tawng man ngai tawh lo archaic word an tiang chi hi a awm ve chho zeu zeu dawn niin a langa tuna tanga kum tam liam a phei chuanin eng ang tawng hmang nge thalai te nan ron man chhoang ti hi suang tua thiam ani vak lo kan hriat ngai lo tak tak te pawh ron chuak chho zel mai thei ni